Awle, ka channel min lo thlir sak a, ka titi min lo ngaihthlak sak tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Video hmasa ah khan hnam dang kawppui a thlan chungchang hrim hrim sawiin ka rawn titi tawh a. Tun tumah hian a then hnihna atan Mizo ten hnam dang kawppuia kan thlan chungchang leh a behbawm chi hrang hrang a remchang ang ang te sawiin ka rawn titi zui leh dawn a. Thupuia kan luh hmain tuna ka rawn tih lan hi November ni 15 a lak kan khua Grimsta a ni a, thli a thawt vang nge signal a awm loh leh thin avangin boruakah drone a tang a, a tawp leh deuh chut chut thin a, chuvang chuan tum aia rei daih pawn khawvawtah ka va din phah a. November thla a nih tawh avangin kan boruak hi minus centigrade degree ah a intan chho tawh bawk a, thli a thaw tel bawk nen ka hritlan phah zui a. Video ah hian hmuh tlak vak loh lai te a lo awm a nih pawhin a boring loh nana thlir tura ka dah ve mai a ni tih kha min lo hriatsak dawn nia. Mihring leh mihring inkara insawisel tawnna a awm reng reng hian side A leh side B an awm ve zel a, hnam dang kawppui neih that loh zia sawi a ziak thintute pawl side A lam hian support tu hi an ngah khawp mai a, an aw lah a ring na ngiang mai maw? Zalen takin hnam dang kawppui a neih that loh zia an hmuh te an au chhuahpui zel bakah an hmuh leh hriat phak loh side B lam te khawsak dan leh an dinhmun tur awm ang te thlengin mi sawi chhawn an hriat ve leh chhawt mai mai pawh huai takin an au chhuahpui dum dum reng mai a. Side B lam hnam dang kawppui a nei ta a taka hmutu leh a taka cheng ngei zawk te zingah hian mipui vantlang beng thleng tur khawp a ringa an dinhmun sawi chhuak an awm awm hi ka la hre lova. Kan ṭan lam pawl ni kher lo, pawl leh lam thusawi pawh ni se, thil hriat zau zawk nan leh midangte dinhmun hriat ve reng reng nana an thusawi te pawh ngaihthlak sak ve hrim hrim duh ve ṭhin. Rilru inhawng, rilru zau kan tam ve tawh a ka hriat avangin kei ka duh vang leh tum lawk reng vang pawh ni chuang lova side B lama lo awm ve ta hian side A ho thlirna mual ni lo. Mual leh lam zawk khawthlirna atanga thlir a, ka hmuh dan ka rawn sawi ve dawn a. Hnam dang kawppui a nei ni si lo ten hnam dang kawppui neih that lo zia leh an nun dan vel te duh duh a an rin thu thleng a an sawi ngaithla peih an awm a nih chuan hnam dang kawppui a nei ngei thusawi chu ngaithla peih an awm ve ngei turah ka ngai a. Engpawh ni se ka thu rawn sawi te hi min rilrempui vek lo tute pawhin a thlirtu leh a thlirna tlanga zirin thil reng reng hi a lan dan a dang thei hle tih ngaihtuah thar leh nan tala an lo hman ka beisei a ni. Tihian YouTube channel han siam ve takah chuan subscriber leh viewers tam chu ka duh ve a, chuvangin ka tum lawk miah loh pawh ni se theih ang angin thlirtuten min rawn request na te ka rawn pho chhuak ve zel a, rawn tih zawm zel pawh ka la tum bawk a. Mahse chutih rual chuan subscriber ngah ka duh avang ringawt a, ka ngaihdan dik tak pawh sawi chhuak ngam lo leh mi tih lawm nana ka rilru ang ni lo sawi chhuak zawk thin ka nih chuan he platform hi belhchian dawl lo leh ka thusawi te pawh thu tak pai lo a ni dawn a. Bakah he channel hi Sumdawn nan leh eizawn nan atana siam ka nih loh avangin min hawtu an tam thei tih hre rengin leh subscriber neih tlem phah zawk pawh inhuamin ka thil tawn hmuh leh hriat ve tawh te atanga ka ngaihdan lo piang chhuak te a nih ang angin ka rawn sawi chhuak pawp pawp mai dawn a ni. Khawvelah hian ngaihdan dik famkim nei kan awm loh avangin ka ngaihdan leh hmuhdan te hi a dik bik lo thei tih ka hre reng a. Tin, hnam dang kawppui a nei te pawh kan dinhmun a in an loh hlawm em avangin ka rilru ang hi hnam dang kawppui nei zawng zawng rilru a ni lo tih ka hre bawk a. Ka thu rawn sawi te hi chu Keima mimal experience atanga ngaihdan ka siam tak te kha a ni mai a, chuvangin rilru inhawng taka min lo ngaihthlak sak hnuah ka ngaihdan te hi a dik lo in tihna lai a awm a nih chuan a thinrim zawnga la lovin rawn comment thei ta zawk ula. Keipawnin comment lam atangin ka ngaihtuah phak loh lam thil daih te a lo awm a nih chuan ka zir belh ve zel tihna a ni dawn a. He video hi rilru zau zawk leh thlirna mual chi hrang hrang atanga thil kan thlir ho thiam phah zawkna lo ni thei se a va hlawk dawn em tih hi ka ngaihtuah leh ka beisei a ni. Hnam dang nupui pasal a neih chungchang ziaka sawi thin tute hian hnam dang kawppui a neih hi kan ram leh hnam ralna tiin hnam dang kawppui a nei te chu hnam phatsantu leh Mizoram hmangaihna nei ve ta lo anga chhuah kan ni ta fo reng a ni. Chutih rualin, Mizo hmeichhia in hnam dang pasala an neih thin chhan hi Mizo mipa pasala neih tlak an tlem vang leh Mizo mipa an nep lutuk avang ti tawk an lo awm bawk a. Hei erawh hi chu ka ring lo bur a kei chuan hnam dang pasala neih chak a zawng tawk an awm ve zauh zauh tih ka hria. Ka mi hriat chian ngei ngei pahnih pawh hi sap pasal nei chak a zawng an ni a, an nei ve ta ngei bawk a. Mahse hei hi Mizo mipa an nep tak vang ni lovin sap pasal a neih an chak ve hrim hrim vang zawk a ni. Hnam dang kawppui a nei, Zazela sawmkua vel erawh hi chu hnam dang nena intawng fuh, inhmangaih chhova innei ta kan nih deuh vek ka ring zawk. MZP President meuhin hnam dang pasal nei ten Assembly a thut an tum hi kan do dal dawn tiin a sawi a ni awm a. Hnam dang pasal a nei khan hnam dang a hmangaih a, pasal a a nei avang khan a pian a seilenna ram, a hringtu nu leh pa, a unaute awmna ram kha a hmangaih loh tak thut theih hi kan ring tak tak em le? Nge hnam dang pasal a nei avangin Mizoram a rawn hmangaih hi inphal ve ta lo zawk? Mahni pian leh seilenna ram rawn hmangaih a, theihtawp rawn chhuah tum, lo dan beh tumtute kha tute nge maw in nih a? Eng ang faka vin nge he kan unaunu ai hian Mizoram chu in lo hmangaih bik teh reng le? Kan unaunu, hnamdang kawppui a nei ta hian Mizoram hmasawn nana theihtawp a rawn chhuah peih a, i thawh theih let chang tam tak Mizoram hmasawn nana thawk thei tur dinhmun a awm, lehkha thiam zawk, i hmuh zat let chang tam tak hmu tawh zawk. Mizoram hmasawnna tura thawh dan kal hmang hre zawk daih tur pawh lo ni se, hnam dang pasal a nei avanga Mizoram hmasawnna atana hna a rawn thawh ve i rem ti lo tlat a nih chuan Mizoram i hmangaihna aiin hnam dang kawppui a nei avanga i huatna a nasa zawk tih a chiang khawp a, kha bak baka hnam phatsantu kha an awm chuang dawn em ni? Mahni chhia leh tha hriatna hmanga ngun taka thil ngaihtuahna chang hria aiin a tawng ring ring leh tawngkam thiam apiang thusawi awih dual dual thin hi kan la tam a. Tun tuma ka thusawi lo ngaithlatute hnena ka ngen duh che u chu tawngkam thiam leh thuneitute thusawi ni mah se an thusawi te hi lem tlak a dik leh hrisel a ni em tih ngaihtuah hmasa thin ila. Tawng tlawrh satliah thusawi, inbeng a lut tawh zawng zawng te khan inchhia leh tha hriatna fim tak kha pawlh nu hmasa lo se, rilru inhawng tak leh ngun taka ka thusawi te min lo ngaihthlak zawm sak turin ka ngen ngawih ngawih che u a ni. Hnam dang pasal ka nei avanga hnam ka phatsanna chiah hi enge? Hnam dang pasala ka nei avang hian ka pian leh seilenna Mizoram leh ka hnam Mizo hi ka hmangaih ta lo tihna em ni? A teuh lo mai. Hnam dang pasala ka nei avang hian Mizoram ka hmangaihna hi chhete pawhin a tlem phah lova, tlem phah a hnekin Mizoram dinhmun tam tak hi Mizoram ka chhuahsan avanga hmuh thiam tak hi ka ngah a. Mizoram hmasawnna tur hian rual ka awt leh zual a, a chhan chu ram inrelbawlna tha zawk leh corruption a awm lo tih theih deuh thawna rama ka awm avangin leh economics leh politics a tui mi pasal ka nei avangin kan ram inrelbawl dan dik lo leh Kan ram hruaitute tlin loh zia hi ka hmuh chian phah nasa a, Mizoramah Mizo pasal neiin awm ta ila entir nan. Kei, Mizo hmeichhe naran ve mai hian tuna Mizoram awm dan chiang taka ka hmuh theih tam tak hi ka hmu ngai lo vang a. Mizo nu pakhat ve mai chuan ka Mizo hmeichhe pui tam ber te ang bawkin ram vei vak ngaihna pawh ka hre hek lo vang a. Mizo pasal pangngai tak pawh lo nei ta ila ka rin dan chuan ka thiante nen eng beauty parlour nge tha ber tih te, Kawr thui dan design chhuak thar nalh kan tih zia te kan sawi ho vang a, kawr leh puan nalh tak nena biakina inkhawm leh nu ho inkhawm pui chhim bak pawimawh tih kan nei lo mai thei asin. Hei hi ka Mizo hmeichhe puite ka hmuh hniam vang ni lovin kan ram dinhmunin a zir loh avangin leh kan rama hmeichhe dinhmun a la hniam em avangin thlan tur kan la nei tlem ve em a ni. Mizo hmeichhia te dinhmun a sang hle nia i lo hria anih chuan hmeichhe dinhmun sang awmzia i la hre lo tihna a ni ang a. India ram khawvel mit hmuh a hmeichhe dinhmun chhiat em em na rama awm kan nih avangin leh kan ram thenawma hnam hnufual thenkhat bakah sakhaw kulmuk, a bikin Muslim sakhaw hmeichhe ho te dinhmun chhe tak tak kan hmuh theih avang hian Mizo hmeichhia te dinhmun hi a sang tihna a ni kher lo. Engpawh ni se, helam subject hi chu video danga sawi turah khek phawt ila. Mi ram changkang zawk leh inrelbawl dan tha zawk ka hmuh tam poh leh kan ram awm dan ni ve se tiin ka awt ngawih ngawih thin a. A chang chuan tih thei a van em avangin thaw a pik a. Tun hma phei chuan zan mu thei lova darkar tam tak ka inngaihtuah hun hi a tam reng a ni. Heng ka thil vei ve thin te hi sawi chhuah duh ve thin mah ila, side A lam hi an thawm a rin em avangin mi tam tak thluak an suksak tawh a. Keini side B lam thusawi te chuan mi beng a thleng hlei thei tawh lova. Norway ram thatna, mi hausa ai chuan mi rethei zawk pawh ni se, mi dik an zah a, an ngaihchan zawk dan te. An dik lo a nih phawt chuan mi hausa leh mi langsat eng ang pawh ni se, sorkar pawhin a dim loh zia te. Office ah ni se. Pawn lam mi office rawn tlawh tu ten tunge office a hotu ber an hriat theih ngai loh tur khawp a kan boss te an bossy loh zia te, a mipui mimirin corruption an huat zia te, a aw hi ka ngah lutuk a ka sawi seng lo. Hetiang lam hi ka sawi zel chuan tun tum thupui ka kalsan thui dawn lutuk avangin video danga sawiah khek rih zel phawt ila. A chang phei chuan khelmuala football khel thlir ang deuhah te ka inchan a. Khelmual chhungah chuan an inkhel nuaih nuaih a, khelmual pawn atang chuan a kheltu in an hmuh theih loh. Lehlam an hawi hlan a, an hnung lama ball lak sak tum a tlan te, ral lehlama goal pet lut tur lo insiam ru te kan hmu thei vek a. Khelmual pawn lam atangin lo tangin aw rawl tawp tawpin lo au vak vak mah ila, a khel a ten. Nang, kan team tan lo tu kha lo tawng ve suh, i thusawi kan ngaithla chuang lovang, tia kan thusawi an ngaihthlak duh tlat loh chuan awmzia a awm dawn chuan lo avangin ka thian tha zual thenkhat te hnena ka luan liam zauh zauh bak chu ka thil vei tam tak te kha ka sawi chhuak ngai ta lova. Hun a lo kal zel a, social forum eng eng emaw Mizo hnahthlak titi ho theihna hmun ang chi bakah Facebook te a rawn awm chho zel a, Heng platform ah te hian kan ngaihdan han sawi ve dek dek ila, nang hnam phatsantu chuti khati min rawn ti tawk hian awm zel a, a bikin Mizo mipa thik thuchhia, intifing si, ngaihtuah tawi si a ti ho hian ka pian ka seilenna ram ka hmangaih avanga ka luanliam duh ve thinna te kha min kharpin sak vek thin. Mizoram tan hian tih theih ka nei tam lova, thiam leh fin vanga foreign thleng ka ni ve lova, mi thenkhatin BN a ran in tih ang kha ka ni ve mai a kei chu. Pathianin ka kawppui tur, racist reng reng lo, Kristian, pasal atana min pek avanga foreign a awm ve thei mai ka nih chauh avangin politics ah inrawlh ka tum ngai lova, nang i awmna hmunah kei ka hmunah tih ang deuh khan ka tih ve theih tawk nia ka hriat Tih ve ka chak em em thin chu theih ang tawka ka thil hmuh leh hriat ve te, Mizo ten hnam puitling zawk ram inrelbawl dan leh thil thlir dan, thil tha lam hrim hrim kan entawn ve theih tur ang chi te theih tawpa au chhuahpui ve thin kha a ni mai a. Mahse, hnam dang kawppui ka thlan avanga Hnam phatsantu min tih tlat a, ka thusawi te an ngaihthlak duh tlat loh chuan awmzia awm chuang lo tiin tun hnu kum sawm kal ta vel atang phei kha chuan thil hi a ni ang ang a en a, dam chhung rei lo te ah hian sawtna awm chuang lova Mizoram tana mi ram awt reng reng a awm reng ai chuan ram tha zawkah kan chhungkua kan awm thei hi lungawi taka awm mai a, Thil awm dan palzam mai mai hi zir a tha ta maiin ka hria a, ka rilru pawh hi hman ai chuan hahdam letling viau tawh zawk a ni. Kumin kum tira Mizoram ka lo kal atang khan hnam dang kawppui nei te sel nghal ringawt lo tu an lo tam ve tawh tih ka hriat avangin leh YouTube channel te kan siam ve takah hian ka lo bansan tawh sawi sawi pawh ka lo tum tawh loh te kha sawi chhuah chakna a lo piang thar leh a, tuna ka rilrua thil awm ka rawn sawi chhuah ve te hi Mi in min lo dawn sawn chak dan a zirin ka chhunzawm leh chhunzawm loh dan tur chu a la hriat ang chu. Tikhan hnam dang kawppui ka nei avanga mi tam takin hnam phatsan nia min puhna leh Mizoram hmangaih tawk loh vanga hnam dang nei nia min puhna chungchanga keimah lama min nghawng dan leh keiin hnam phatsan ka intih ve loh zia ka sawina ni phawt se. Tunah chuan hnam dang kawppui nei te avang hian kan hnam hi chimral a hlawhawm tak zet em tih lam han thlur bing ve thung dawn ila. Mizo zingah hian hnam dang kawppui a nei ta hi engzat chiah nge awm le? Felfai taka ziak leh statistic hmuh tur te kan nei ve em? He video ka siam hma hian internet lamah ka zawng nasa viau a, ka zawng thiam lo nge Mizo hnam dang kawppui nei zat tur awm inziahna ka hmu lova. Hnam dang kawppui a neih hi kan hnam ralna tur a nih tak zet a, kum tina hnam dang kawppui a nei lo tura kan inzirtir tluk tluk a nih si chuan hnam dang kawppui awm zat leh Kum tina an pun dan te, an pun zat te, felfai taka inziak, mipui chhiar theih turin internet site chi hrang hrangah chhiar tur a awm tiar tuar tawh tur a ni dawn lawm ni? Nge hnam dang kawppui nei in hmuh zauh zauh thin avangin za zela Mizo hnam dang kawppui nei zat ri ruang awm tak ngial pawh ngaihtuah nachang hre chuang lovin in lo tawng ve mai mai thin zawk. Mi ramah te chuan thil an chhinchhiah thlip thlep a, meizial zu zingah tun thla kumina cancer a thi zat He ramah hian Petera tih hmingpu hi engzat nge awm? Kumin chhunga motor accident avanga mithi awm tawh zat. Nikum vawiin ni ang chiah a mithi awm tawh zat nena khaikhinin enge a inthlauhna? Engatinge nikum aiin kuminah accident a tam chhan? Accident pumpelh turin enge kan tih theih? Khatiang khan engkim ziakin statistic an nei thlep thlep a, tawng thei leh tawng ring satliah thusawi aiin thudik awmsa tanfungah hmangin hmasawnna turin awmze neiin hman la thin a ni. Hnam dang kawppui tamzia leh hnam boral hlauhawmzia sawi sawitu zingah hian hnam dang kawppui nei zat a awm ang hria an lo awm khi a nih pawhin 190 pakua hian an hre lo chiang ang tih hi ka ring bur a ni. Tun kum, kum 2023 a Mizorama mipui cheng zat hi Google in a sawi dan chuan million khat leh nuaih thum leh sing sarih a ni a. Mizoramah Mizo chauh kan awm loh avangin nuaih thum sing sarih vel kha Mizo ni lo angah pawh lo dah ta ila. A tlem berah Mizo million khat vel Mizorama cheng turah ngai ta ila kan tisual tam lovang. Mizorama hnam dang cheng zat hi nuaih thum sing sarih aia an lo tam a nih pawhin Mizoram pawn hmun hrang hranga Mizo awm zawng zawng te belhkhawm chuan a tlem berah Mizo te hi million khat chu kan tling chiang viau turah ka ngai a. Tunah hian Facebook group pakhat India ram pawn lam foreigner kawppui nei awmna ah ka awm ve a, group member hi 240 vel kan awm a, chuan foreigner kawppui ka hriat ho 10 vel chu he group ah hian an awm vek a, bakah foreign a awm ni kher lo kawppui atana Indian nei leh India rama awm te pawh an tel nual a, he group ah hian kawppui atana foreigner nei te tel kim lo nual pawh lo ni ta se, kawppuia foreigner nei hi A tam berah 250 vel bak an awm a rinawm loh. Tichuan Mizo te hi a tlem thei ang ber million khat awm ang vela inchhut ta ila, hnam dang kawppui a nei zawng zawng hi he Facebook group ka sawi tak a awm sa let riat chuang anga chhutin mi 2000 lo ni ta se, Mizo 500 zinga pakhat zel hnam dang kawppui nei ang vel an lo ni anga, mi 2000 chauh an ni lovang tiin Mizo hnam dang kawppui nei hi 10,000 angin chhut chho ta dawrh pawh ni ila, Mizo za zinga pakhat zel hnam dang kawppui nei ang an ni dawn chauh a ni. Mizo hnam dang kawppui a nei zat hi 10,000 em em a tam chu an awm ka la ring lo tawp mai a, nge ka lo ring sual duaih zawk le? Mi in hnam dang kawppui a thlan chiah hian a pianna ram leh hnam a hmangaihna hi bo ta tak tak tur ni ta se hnam dang kawppui a nei hi an awm meuh lovang. Hnam feeling leh mihring in hmangaih tawnna hi sawi pawlh reng chi pawh a ni dawn em ni? Hnam dang kawppui nei lo tur hian infuih vak vak mah ila, mi in hnam dang a hmangaih tlat chuan kan dal zo chuang lovang. Hnam a chiang kan tih kan tih te hi enge a awmzia le? Hnam dang kawppui a neih loh hi hnam a chiang nihna a ni tia hnam dang ka nei lovang ti bur thin te pawh kha han inngaihtuah chiang ula. Kan dinhmun leh kan mitawn a zir te hi a ni mai mai zawk lo maw? Hmeichhe pahnih kawppuia i thlan ngei ngei ngai se, pakhat sap nula hmeltha, pian nalh leh fel em em mai niin, pakhat invenga Mizo nula berh ve tak ni bawk se. Hnam phatsan ni dawna i inhriat tlat avangin sap nula kha nei duh lovin invenga Mizo nula berh ve tak kha i thlang tak tak ang maw? Mihring leh mihring inkara induhtawnna leh hnam feeling hi sawikawp chhen chi a ni lo. Kha sap nu kha lo nei pawh ni la, Mizoram leh i hnam i hmangaihna kha a ngai reng tho vang a, hnam dang kawppui a neih hi hnam phatsanna a nih loh zia sawi uar ber ber tu ah i tang mai thei asin. A hrim hrimin a duhna zawng tan hnam dang kawppui a neih tur hmuh hi thil awlsam a ni lo. Zoram pawna awm te hian hnam dang hi duh duh a neih tur an hmu zel emaw te hi kan lo ti ngawt ang e. Vai, a bikin Central lam vai mit hmuah phei chuan tribal satliah kha kan ni ve mai a. Mizorama lo la kal lo deuh vek an ni bawk a. Ral atanga Mizo te hi tribal tia min ngainep nghal ringawt an tam lutuk. Thenkhat phei chuan engkim rul sa thlenga ei turah te min ngai. A bikin kan ram thenawm a awm leh Mizorama hnathawk a rawn awm ni lo vai, Central lam vai tlangval, Mizo nupui a nei duh ngat te hi chu rilru zau tak leh racist lo an ni tlangpui zawk. Sawi tawh angin Mizo hnam dang kawppui a nei zat tur awm vel ri ruang, hriat theihna tura chhiar tur ka hmuh tlat lo avangin leh source engmah ka neih lo avangin engzat chiah nge tih lam vel kha chu duh tawk ila. Enge hnam chim ralna kan tih chiah hi tih lam tlem han sawi zawm leh lawk ila. Hnam chim ral hlawhawm chungchanga mi thenkhatin tanfung lian ber maia an hman thin pakhat ka la hriat reng chu Mizo hmeichhia in vai pasala a nei a, Mizo hminga dawr an siam thin kha a ni a. Mizorama nupui rawn nei a, sumdawn an duh avanga an nupuite hminga sumdawnna an siam a nih chuan enge kan lo buaina chhan le? Mizo hmeichhia in a bikin vai sumdawng pasal an neih chuan Mizo mipui minawl hian a pasal kha phakar nghal em em mai tur leh mahni hlawkna tur chauh duh a Mizo nupui nei, Mizoram hmangaihna nei ve reng reng lo turah kan dah nghal ngawt zel niin a lang a. Hlawk nan chauha Mizoram hman tum leh Mizoram chhiat pawi ti miah lo tu hmelma en ti tih a kan lo en deuh zel mai hi a dik lo tak zet a ni. Vai ni si, Mizorama dik lo taka Mizo hminga dawr siam, Mizo nena inleichinna nei miah lo an lo awm a nih chuan hnam dang kawppui nei lamah tuan reng lovin dan felfai tak siam leh control zui lam buaipui tur a ni zawk dawn lawm ni. Mizorama vai dawr nei te kan haw em em a nih si chuan vai, Mizo hminga dawr siam an awm theih loh nan ram changkang zawk te tih dan angin dan mumal tak leh chu dan zawm lo te hrem theihna dan felfai taka ziah sa contract fel tak sign tir thlap a nih theih nan leh dik lo taka thil ti te control zui an nih theih nan MZP te pawhin tan la zawk se. Engatinge thil hi a lerah thuai kan tum tlat thin? A bul berah chuan hnam dang kawppui kan han neih hian kan kawppui leh kan fate Mizoramah kan rawn awmpui hlau em em kha an lo awm nghal zel a, a bikin vai pasal a nei ho hi kan hlau leh zual niin a lang a. Kan unau nu vai pasal a nei khan an fate kha Mizoramah enkawl sei lian se, an pa hnam tawng vai tawng chi khat kha thiam em em bawk se, keini in en hrang miah lo thei bawk ni ila chuan Mizoram hi keini aia an hmangaih loh bikna chhan tur a awm lova, an hring tupa tawng, tawng dang an thiam a nih phei chuan Mizoram tana tangkai tak leh Mizoram tana ambassador tha tak an ni thei asin. Kan unaunu pasal vai pawh kha an khuaah hawiin a hnampui ten Mizo leh Mizoram lo sawisel se, theihtawpa Mizoram thlavang hauhtu a ni zawk ang tih hi kei chuan ka rin dan a ni. Nikum lawk khan Mizo social media pakhata thuziak ka hmuh chu hnam dang, a bikin vai kawppui a neih leh chimral a hlawhawmzia, British Prime Minister-ah meuh pawh Indian an thlan thu, Hindu hovin lalram an lak zel dan leh kan fimkhur a ngaihzia te, British ho tlakchhiatna tur bul intanna a nih thu te a ziak a. Thil hre ve nil nial si, hre tak tak si lo. Intifing si te hian mipui mimir thluak hi min suksak nasa lutuk tawh a. British ho hi keini angin an racist ve lo. British Prime Minister Sunak hi India chhul chhuak ni mah se, London apianga sei lian a ni a. Sap ho hian ram hruaitu turin hmel leh vun rawng an en hmasa lo va, mipui tling leh an ram tana tha tura an rin an thlang mai a ni. Hetah hian Mizo kan danglam em em na leh pawn lam lan dan kan buaipui zia lang a. Hnam dang thisen an kai tawh chuan Mizoram hmangaih ve thei ta lo turah kan ngai ringawt zel niin a lang a. Ka sawi tawh ang khan kan unau nu vai pasal a nei fate kha en hran miah loh Mizoram a sei lian niin Mizoram hmangaih ngawih ngawih tu an nih kha thil pawimawh ber chu a ni zawk lawm ni. Mizoram a hnam dang rawn awm ve te neitu rilru an put theih nana kan society a lo telh ve pawimawh zia kan hre lova, lo hria pawh ni ila Hnam dang an nih hrim hrim chuan kan telh duh lo hrim hrim zawk ni berin a lang. Entir nan kan chhungkua pawh hi Mizoramin min lo welcome viau se, Mizoram hi kan awm chak ngawih ngawihna lo niin kan chhungkua a Mizoram a awm thin lo ni ta ila, kan fate pawh Mizoramah sei lianin Mizoram an hmangaih em em anga, an pa Norwegian ni mah se nang ang bawka Mizoram an hmangaih tlat chuan enge an thisen a hnam dang thisen lo kai chu a pawi em em na bik. Mizo pasalte nei zawmin an fate tlemin an hmel lo danglam deuh mah se, nangmah ang bawka Mizoram an hmangaih tlat chuan Mizo thisen hlang, mahni ram leh hnam aia mahni pumpui hmangaiha mi retheite chanvo eisak pawh hreh lo ai chuan Mizoram tan an tangkai zawk thei asin. Nge nia, Mizo hmel pu lo hrim hrim, tlem a sap hmel pu deuh te, hang deuh te, sam kir deuh African fate, vai hmel pu, Hnar zum deuh leh mitmeng lian deuh te an nih chuan Mizoram hi an hmangaih ve thei lovin Mizoram hmangaih tur chuan hnar tawi, chal zuih, mitmeng zim kher nih hi a ngai kan ti zawk em ni? Kan unau nu vai pasal a nei kha an pa Kristian ni lo mah se an fate tal Kristian an nih theih nan veng tinah kohhran atangin mawhphurtu insiamin biakin lamah an fate tal kha chu hruai thei turin lo inbuatsaih ta zawk ila. Chu chu Kristian dik tak awm dan leh kan rawngbâwl theihna ṭha tak a ni dawn lawm ni? Helaiah hian Norway-a hnam dang awm ve te dinhmun tlem te kan sawi ang a. Norway-ah hian mihring cheng zat hi million nga leh a chanve vel lek kan ni a. Norwegian ho hian hnam dang, hmel danglam pu hrim hrim an en dan hi keini Mizo ten hnam dang kan en dan nen chuan a dang daih a. Mitdel an nih loh avangin hnam dang hmel pu chu min hre ve tho. Mahse, Mizovin an hmel leh pianphung danglam avanga hnam dang kan lo en hran deuh ang ngawt leh kan ram hi an hmangaih dawn lo nia kan en nghal ringawt ang hian an en ve lova. Lan dan aia pawimawh ber chu tunge an nih tih kha a ni tawp mai a ni. Norwegian sorkar hian a tam thei ang ber nau piang se a tih avangin naute nu dinhmun a siam tha sauh sauh va. Heng naute nei avanga naute nu leh pa in hlawkna an neih ang chi hi chu video dangah kan la sawi zel ang a. Chuan fa nei rau ravah pawh single mother, pasal, kawppui nei lo te phei chuan hlawkna an dawng nasa lehzual a. Heti chung pawh hian Norwegian hmeichhe ho hian fa an neih tam phah peih chuang lo va. Hetah hian entirna pakhat han sawi ila, Africa ram pakhat Somalia atangin raltlan tam tak an rawn lut a. Heng ho te hian naute neih hlawkna kha remchanga hmangin fa an nei diah duah a. A chang phei chuan hlawk leh zual an duh lutuk avangin an pasal nena inthen der a, An pa awmna tur anga apartment tlawm deuh luah hial te pawh an awm a. Heng ho hi man chhuah zauh zauh chang a awm a. Office chhun chaw ei lai vela mi in fiamthu a an sawi thin leh an nuihpui thin te zinga mi kha a ni ve mai a. Mahse tuman African, mihang, raltlan zak thei lo ti zawngin an sawi ngai lo. Heng dik lo taka sorkar atanga pawisa an lo dawn te hi an pek kir leh vek a ngai a. An rethei, an khawngaihthlak chuti khati tih sawi buai a ngai lo. Dan a awm a, dik lo taka an lo lak tawh kha an rul let leh tur kha a ni ringawt mai a ni. An pe let leh nghal thei lo a nih pawhin thla tina an lak atangin zawi zawi a cut sak ang chi ten a rem ang angin an pek kir tir mai thin a ni. Hei hi ka thil sawi lai nena a remchan em avanga entir nana sawi ka ni mai a, African an ni emaw, American an ni emaw, Norwegian an ni emaw, hetianga dik lo taka thil titu chu hmuh chhuah an nih chuan hremna a inang vek. African fa an pung chak, kan hnam min chim ral ang ti zawngin tawng an awm ka hre ngai lova. Video hmasa pakhata ka sawi ang khan a ram chu sawi loh Kan awmna khua te kan ta anga kan neih theih nan an thawk nasa a, he ram hi kan ram, he khua hi kan khua tia kan hmangaih theih nan leh engkim khawtlang thil te kan ta anga kan en theuh theih nan lungrual taka hnam inthliarna awm lova kan nun tlan theih nan an thawk nasa a. Eng ram atanga lo kal pawh ni se, an fate Norway apianga seilian an nih chuan an pian leh seilenna ram Norway an hmangaih dawn tih kha an hria a, an hmel lan dan, an vun rawngah an buai an buai ngai lo. Heng African fate leh Norwegian naupang dikna neih te hi a in ang chiah a, tuman a hmusit zawngin an en zui lo va, an han avangin an diriam ngai lo va, naupang sual deuh leh nu leh pa nikhua lo deuh nei ten an lo chhaih palh te chu a awm ve mahna, mahse chutiang an lo awm a nih chuan zirtirtute leh nu leh pa an inrawlh nghal a, an fate counselling pek zui kha a ni mai a. Heng African fate hi nakinah chuan Norway ram hmangaihtu leh ram hruaitu lian tak an ni lovang tih a sawi theih loh. Norway an hmangaih phawt chuan an vun rawngah an buai ve lo. A tir lama ka sawi tawh ang khan hnam dang kawppuia nei sawiseltute zingah hian duh duh leh rinthu sawi chingte hi an tam a. Thenkhat sawi thin tam tak chu hnam dang neite hi an fate an khawngaihthlak. Mizoram a awm se Mizo an ni chiah si lo. En hran an hlawh a, an pate hnam zingah awm se, hnam dang thisen kai an nih avangin leh an nu hnam dang a nih avangin en hran an hlawh leh a, tih vel mai mai te an sawi thin a. YouTube channel ka siam hnua zawhna min rawn zawh thenkhat kan sawi lang ang a, ka chhanna ni pah zel bawk se. Petera nen kan inneih tirin mi in hnam dang ka nih avangin min en hniamna lai a awm em? Petera hian hnam dang a neih avangin sawisel a hlawh em? Norwegian ho hi hrawn an hre awm em? I fate an hmel a danglam avangin leh an nu sap a nih loh avangin an school kalna ah te hmuhsit an hlawh thin em? Tih zawhna ang chi te kha a tam a. Zawhna min rawn zawt tu te hi ka demna lam a ni lo. Hetianga zawhna ka dawnna chhan zawk hi ngaihtuah chian chuan kan hnam rilru put zia an pu ve em? Kan rama thil thleng thin te hi kha lamah a thleng ve em? Tih zawhna tluk a ni tlat a ni. Petera'n nupui atan min thlang a, chhungkua kan indin a. Tumah kan nunah an rawn inrawlh lo hrim hrim hi a ni tawp mai a ni. Norwegian ho hi a hrawn zawngin ka ngaihtuah lo va, hrawn han tih hi chuan kan duh emaw, duh lo emaw, an bula awm a ngai tihna a ni deuh bawk a. Nupui pasal neih tawh chuan nu leh pa bula awm tawh lo tura ngaih kan ni a. Mahse kei erawh chu remchan zawkna avangin Petera nu leh pa bulah ka awm zauh zauh va, nakinah hetiang lam Norwegian khawsak phung hrim hrim leh an mote dinhmun te ka la rawn sawi zel ang a. Mi hian Asian hmel ka put avang hian min ngainep nghal ringawt lovang a, min ngaisang ringawt bawk lovang. Hnam dang nupui pasal a nei tia a vei zawnga sawi an awm ngai ka hre lova. A hnam zawng ni lovin khawi atanga lo kal nge kan nih tih te, eng hnam nge kan nih tih te chu an hre chak ve tho va. A hrechiang duh zual deuhin kan ram dinhmun Hnam kalphung leh eng chaw nge kan ei thin tih te min zawt ang a, kawppui hnam dang nei hrim hrim vanga inselna ang kha a awm lo reng reng a ni tawp mai a ni. Kan fate hian vawikhat pawh hnam dang nu an nei avanga hmuhsitna leh diriamna an la tawk ngai lo va, hetah chuan a pa Norwegian, A nu Indian, American, Pakistani, Spanish a ni tawp mai a ni. An taksa rawng a lo var hluak lo te hi thiante aw an hlawh a. Africa atanga adopt dum tak tak te pawh tuman an hmusit chuang lo. Aw le, thil ka sawi buai nuaih thin avangin ka sawi duh te ka ziak zel a, tunah hian minute 30 deuh thaw ka sawi tawh a. Ka thuziah chanve pawh ka la sawi zawh loh avangin hnam dang kawppui neih chungchang then thumna siam leh ngei a ngai dawn niin a lang a. Duh chuan ka kai tawi thei a, mahse ka sawi tum points tam tak ka sawi theih dawn loh avangin video dang rawn dah leh tum ta zawk mai ila a that ka ring. Video leh ah chuan mi tam tak sawi thin, engvangin nge Mizo hmeichhia te hi Mizo mipa te aia hnam dang kawppui nei an tam bik tih ang chi te rawn sawi zawm zel ka tum ang a. Chuan he video lo thlir tu te ka request duh che u chu tawng ngaihthlak nuam tura thil sawi ka thiam lova, ka tawng dan hi a rawng lutuk em, a muang lutuk em tih ang chi te thurawn ka mamawh a. Ka record hian a changin ka lo tawng muang a, a changin a rang lutukin ka hre thin a, ka ti nawn ka ti nawn a, ka record tha tlut tlut a, video siam ka muan phah a, tun video pawh hi darkar tam tak ka hman hnua ka tih puitlin hram a ni. Engpawh ni se he video khar nan hian hnam dang neih hrim hrim ai chuan mahni hnam pui ngei neih tluka tha a awm lo tih hi ka hmuh dan a ni ve tho tih kan sawi tel hram ang a. A tir te a ka sawi ang khan thil reng reng hian side A leh side B a nei vek a. Mahni hnam pui ngei neih tluk a awm lo ka tih chhan te pawh video leh ah ka rawn sawi zawm zel dawn a ni. Aw le, ka sawi thui leh duah hmain tun tum video tih tawp nan chuan eng hnam pawh kawpuiah lo thlang ila, min hmangaihtu tak tak an ni em tih bakah kan rin ang Pathian nung ringtu an ni em tih hi a pawimawh ber ka tih chu a ni a. Eng pawh ni se thiam lo taka ka ti ti te min lo ngaihthlak sak avangin ka lawm em em e.